hi amoi tuk kanu ina ot via wang hei hi centenary lung te golden jubilee te silver jubilee te hei an biakin compound ani hei hi ro rel na tur biakin chung tlem te kan la nge kan la nok hle mai nimbo se na po chakop mai yan Ngopa khua chu lang chiang hle mai pandala ma pon zai mup mup mai tihan Tawngtaina tlang kan thleng chep pani kan thleng chho chep kan hal tu ka kan phun chho char char so ate zo ka niang cross nau te hele ma hian tlang moi em mai te lo lang le ta a bop na veka kan kal nuwa kan thleng ve sha me thingkung te hi amoi lutuk chuan khitilai ah khian kal chhona tur step mawi deuh mai awm chho boka Ngopa kal top na ber le ama sa ber ani to om sia he thingkung hi amoi reuh khawp mai helomah hian nula senior pahnih an awma thlifim a tam lutuk a nuam ani tawp mai